Ole DZ official channel atangin thi na chuan ro rel ro se bung ni na thakhat poral ma in minister palingot mai an thita chu tiang chu englai ma in al ngai lova aum theipon ring hek lo khovel ramral muang le him ber an soi thin zorama nge chuan aram hroi tu te chu helpol kuta an thita zoi zoi mai chu ni si a tunge makti lo umre ngang ni tuna chun state ral muang po aral muang talo tual that tu te la chu man chu chu soilo tu tengen ni po sarkar chuan a hresi lo eng tiang in ngen che jel do na tunge dot le ni ang ti in rin sik na chu mi te thin lunga zon om reng ani tamai chu tianga sarkar amang an le aral tit em lai chuan eptulam party po in mizo mi puite thlawang haunan le minister thi te anui thu chua sarkar thil ton mek chu engtin nge party ham thatna na rem changa kan lo lak thayang ti ngai tu turin confidential ob meeting ni chu an lo tum ve mek boka a munatan party president te chen na inchuru atani a nilai zan dar sari tan tur ro man siamani eptu party lama hian mla nilai le ex minister rol tha ten ni loma mizorama chian na rap thlak thleng mek chu party ta na rem chan na lo lak nge an tum ve mak mai ni a hun lo thlen chuan party president te in chu an pan khom trak trak loma ti chuan an kimta tia chuan meeting chu an han tan ta ngala soi turan ngai dan thretlang boka an han zo fel me chuan zandar som pani alo pel fel der to a an hon dar ma in thing puite han in ho le te a ti chuan hlo tling in ti takin ho zai en rel ta hlomani pon an han suak chu an tum lo lutuk silai ko mor chuan alo muak ta tlat hlom mai angai na shlavin ain en he ho hloma an ham hai deuh nge tuma tong chu zai rel ponom lo chu ta in nei tu pa le an president ni bok chu lo tong chuakin naute u a han ti deta ma se chana don chu tong ka ni lovin silai mu ni ta thung silai chu an clear ta zoi zoi hlom mai mit khap kar lekin patling paruk chu an thal ta phung maya thi sen ne na in chi pi an nuain an hun nung chu an mang liam ta man ho takin silai king te chu in sa seng ngala chulai hmuna mi puen lo pun khom me chuan hlate khuwa an lo thleng le man ta si atuk chanchin thara chuan thina le chhiana rap thlak chuan puang le ta chuai mai awarap thlak te lul em sarkar chuan misolman tura be pui thlak tur thu apuang ve ngal tarup mai bok atuk le tang chuan mizoram police traffic CIJW commando training chu club platoon thumngot mai te chu helpol mitbit tur chuan tir chu an ni ta ngala khoilam ngen pandona engtin nge be puin thlak ve don ti chungai tu thiam har takani zomi helpol chuan ahu hawa om hun lo ti hri in mi zinga mi pa ngai omin an om vele ta thunga an thuruk le thilpoi moi ro chu fim khur takin ain thil kual reng thunga commander wol po arwal om lovin hun thang thanga ain thren dar ve bok a then thingtlang lama kalin a then ram hnuai lama an luta a then khopui chunga anom dar vek boka an mission chu hlo tling takang mo sarkar chu amang ang ta tak zet mai cholkar khat chung chu office chola puangin kholai le office chuak ngampo anwang ta phar mai mani tho chu ni lawa in lian tak tak din te po kholai chuak ngam anom ta meu lo hausa tak le nun chep taka nun chu an zerangai ve ta miau mai si ani chutia sarkar sipai thami an tir chu atanga kar khat vel chu thom dang lam le chiat na po thleng tari lova ma se mi hausa te nun chu amuang tak tak thei to lo in khom po an tlem thin rang rang kher mai tong trai rul na lama te tho in zoram chu ramral muang le nu mani le theinan an dil chur chur lom mai zomi pol chu an re ta wang ria ma se an ngai tu na ero achol ani chuang hau lo tungai kan ma chon le anga engtin nge kan chet leang ti chon ngai tu char char thunga chet bon rengo chu afin thlak ber lo ti hria in fim khur tak zel chet lak chu an tum berani a ma se an che dan bor ho tak chu top san mai an la tum lo kher mai thung sarkar lampo in masona pakhat ma an la nei thei bik lova helpola chen tak tak tenen po ain pel thuak thin ma se an ni ti an hriat miu lo wangin mi pa ngai pelin an pel ve mai lo thei si lo chu tianga beidong angreng taka thakhat zet an teiwa hnu chuan sarkar lam chuan an taktik thlak tumin an kaukir le tari a chutia an kaukir chung mit khap kar le ka chuan thil dom lo bok alo thleng le man ta tlat mai
PWD department an ho tu ber chu a khuang cher bo le tamak mai le chu thil mi puin an thria chuan tu ti nge ti tu ma in zo boy ngai lo kher mai police lam chuan rang takin investigation an ti ngal wat wata nungdaman chan chu thailo poin helpol chuina rem chang an mang ve thung theidona an thria da wangin be seina sang takan nei pha theita ni ngo cha tak mai hnoya po mun biru le mu chu mai theilo na mun an thlen chuan an mi man pa mit an tuam sakna chu an hli saka puk nuam le biru tak mai sia chuan an lu pui nga la an mi man pa chu a hoi ana sakher mai achunga eng thil ngen ti don a han zo ta tu ma chuan an chang si lo an chaw tlang boka thut mun an rem hal sang sanga chu buk lo hak tu te chuan alo thleng thar te chu thingpui le chang tui tak aron sem dia ta an mi man pai ro chu asem kan dai thung ti chuan ngoi reng chuan thingpui chuan in ta a ril tram le chillem khol chungin an mi man pa chuan an thingpui in lai chu alo clear dau dawa ril tram le ma se an pek ve miu lo wangin a dil ngam si lo thingpui an zo chuan an silai le man ro dang te chu an mi man pa mu lo lama an wada thata veka enge mo soi hian ain be khom le te a ti chuan an mi man pa lam chu an ron pan khom le ta a an mi man le thu sop nuai chu an han thut bil khapa an mi man pa chu a khur te ti ngal der mai bok an zinga pakhat chuan an mi man pa hne na chuan thiltlem kan zot lok don che a dik tak zela min chan lo chuan ilu kha ke si lovin kan vodup vekang isiamo nelom faran lo zet hian han ti a an mi man pa chuan chu thua han thriat chuan a khur ngal zoi zoya trap tro hian in do piang ka soi vekang ma se kanun na hi chu pathian mingin ka nge na chu khoi takin min thatlul su ati a trap chu ni ngal ti der mai ama betu chu alo nui hoka chu thi chui wa lau om ve khovel te chu chen ren na tlak pon hleinem ke ni chuan anom na kan po phave lawa thi kan hlau ve vak hleinem ti na lo changa an mi man pa chuan trap chungin ni lo thi hi kala du lawani kanu pui fanatical san thei kala ni lo khoi takin ati chuawa pakhat chuan puwa ke ni poin nu pui fanauti chu kan nei ve thawalom nang aila kal san hun lo jok vek kan niang chu nang chuan sum le pai tam tak baka in le lo po mun tam taka idin sak to a an ma mo vak to che point karing lo alo ti ve vata ma se katel lo chuan an dam zo lawang kom lo chuan an ngai tuam lutuk enge indu poisa ni chuan indu zat ka pe theyang che u ma se ke le ka chung te nun na hi chumin zu sakram ra u in poi eng ma kan soi si lo pathian in angai dam a soi zo ma chuan pakhat chuan a hmaya chuan a ron pet ta ngeng maya soi zo theilo chuan a let ngal top mai a hnara tang chuan thi sen a ron chuak ngal zoi zoya tuin momin ngai dam lawang van pathian ming te lam ngama mo nang mere thei chan ai ro ka tu le rabbet tu hian kan poile van pathian poi chui soi ni ke ni himin ngai dam lawani chuan nang phei chu soi lo mai te ilu chunga emailing che khol chuan a lei don che a han ti chang khol maya an mi man pa chuan soi tur van ta kher mai an zinga pakhat chuan a han tham tholop maya poisa kan du iringa kan du zat min pekin huam tiro a tha ma se ngai thlaro chung isum min pe ki tum te chu nangma ta ve reng ni lovin mere theite chan vo iru khom itai moi ti ve ngot an ni kha khang sum le pai te kha anei tu dik tak te ayo in ke ni hian i phalemo phal lovemo i du emo du lovemo kan lak sak le don che ani zok a han tiram maka an mi man pa chu atap ring kher mai zong chepa i ta le vai chon i vun kha ka hlepang ti ri hriat chon a bang le rang khop mai bok tungei ming engza ta tam ngei hlo ni lo sumi ruk to a han ti a chu pa chuan in su roi chung hian ka ming chu zo piang ani kapu ka sum e ru khi tam lu tuk to a azat ka soi theilo atita a ini pui thlim hian voi azat nge mi zo nu lai mut pui to an ti le a chu po kapu an tam to lu tuka ka hreseng lo alo ti le maya chung mut pui na isum sen dal chu tu ta nge an han ti le chuan i ka hrelo tak ati chuawa i hrelo mo an lo ti vin tuara apuna sakher mai kur lok chung chuan ka hria sarkar sum mi pui chan ai ni kapu
không ấy takin min ngai dam ro ka ti le to ngai lawang ati hluam a thi chak ngoi ngoi in ituaranga dam du ngoi ngoi ni thi ang abeng bul se ta chuan an ron ti tamai an mi man pa tan chuan be sei tur wang ta kher mai engtin ngen thang ti bak chu ngai tu tur wak om talo amit thla a in lama anu pui fanaute a in ro pui le lir thei chang kang tak tak te chu an ron lang zut zuta chung ho zong zong chu tuna tak chuan atan eng ma an ni talo hlutnan nei lova thlak lel na renga nei lo thei chu ni se chung zong zong le anun na chu thlenga du ngoi ngoya ma se chu po chu atan be sei ngam ani tori si lo anu pui afa tele atu te zong zong chu an ngai tu thina voi khat chau tal mu le thei chu adu ngoi ngoya ma se a mu le chu in ringam to si lo mere thei le hnuai hnung zok te chak tak taka atlan pel fu lai te chu ngai tu le ta ma se tu na chuan chung mere thei te po chu a ot ngoi zok ta an chan ai aruk sakhau te nge kuta an thi tur chu na ti tak zeta ti thei ro nei si lo ama chau chu ni se ator dan po la zi om deuh mai theya ma se anu pui fanau te ngei po chu an him chuang ngem ti po ngai tu ngam si lo achan ang chu anu pui fanau te chana an da chin ringot po in apu ke lo chawani be se na pakhat chawana ya chu sarkar oi sathiam rol ten an ron chan chu chau chu ani ma se chu la chu be se na la in nga na tlak ani mol lo achan chu an ni chu soilo ama ngei po chuan a om na chu a hrelo ani box si a thinlung zong zong in ril tong tai na ne ya chani na omang em te ro chu hriat pha ka ni lo atong tai zo ma chuan kut chak zet mai hian aron tham tho talop maya a phu chiang kher mai arak tuara ma se an ti turan thul pha chuang der lo thingle ra chuan a letling zong in an khai kang tareng maya a ver du moi nge mai an khai na thingbula chuan an ho tu pat lana chu aron kal na ya tikhan khai ula lo lut kom lok te u aron ti a ti chuan an vai chuan an lut ta dia ka an mi man pai ro chungo pui khok ru aru khoparingin alo tap ve thunga ma se hrelo ang mai in tu man pipe pupe an ti hleilowa ngai thazetin an kal san ta ni tlana chuan an vai hriat tur chuan o han thian khara midang chuan atu soi tur chu an lo ngai chang thap lom boka chuta muang chang hian a ron tong chuak ta a apoi khop mai avoi khanan kan che cheve ta tlat mai a han ti a midang chu an lo ngoi thapa kan vice president le kan secret agent tlangwal zo mangai chu se sualin rin hel thuwa an manani chu a han ti a midang chu an lo thom haka tlana bok chuang engtin nge ma kan lak ta kang le zo bi kom chuang lo chuan a han ti le a an ngai dan theu chu an soi khom ta ni an zinga pakhat chuan chan chu kan tum don ani chuan kan thi ve kang ti a hriat theya thi chu kan hla ve ti na ni lovin tuna kan thi vek chuan bul kan tran chaw ni bok si ma se thi pha don po ni ila ngo reng chuan kan en liam theilo ve kang aron ti a midang chuan a thu sei chuan lo tong pui clear a tlana bok chu ron tong chuak la in eng po ni se kan thla tham don lo ti chu ma point in hriat tho rin oma ma se in soyang khan film khur le ro man na thatak nei na kan che chu ngai don ani kan pol thuruk le thil poi mo chu a thi thlengin an dop chuak don lo ti kan chiang veka chu chuan hun tam jok win pek therin om a han ti a an zing upa ber chuan in ti dan chu tha ka ti a ka thlop veke kan chan chuak thei tangang lo ani po in kan mi man ne na in thleng pui dan po a ma na le eng po ni se tlom lo hrim hi kan thu pui tur chu ani a han ti a an thlop thakher mai thu soi chu ti chuan an du ang to ka an soi nu chuan an thian pa chan chu de ta an thian pa chan chu thei dan tur lo thli thlai ru turin mi pahni chu eizola ter chu an rel ta a an report don ang zela che chuak thei tur chuan an lo in buat sai ru ta sau ani zo mangai chu central zela special case in room thana anda a abik taka ven ani zui ta bok ma se fin fi na le eng ma dop chu an la nei lo wangin anda na mun po pon zar an phal lo boka uluk thei to pin sarkar lam chuan an han dop ta tak maya akut le akut tinin kara chuan hria wan chutlum lu zok thina thir tiangin angal an rol boka anung zang le among zong chu vuak le an tur pom chuang lo khopin an hlap to a ma se in pon chu soilo aka hi la ang chin lo reng adop tu te po chuan ma kan ti kher mai ma se adop tu lam point beidon mai chuan tumbik bo lo a in pon ma chu a ke hnuai chu mun tina bletin an zai ko duai maya
chuta chuan thir ro linin an han depresor sormaya ati sakang chu amui kurum rum zel mai chuta zet chuan zo mangai po in ha changa thial rivera parap maya ma se alarum chuak ei chuang lo a thian te chu angai khera mai an ron chan chuak thei kherang em ti ero angai tu ngam lovani zo mangai chu an soi sakna satlut ko wangin ni khu a hremu mal talova doctor te chuan a in kol le ri thin ma se chu thu chu sarkar chuan a zep ne ker mai chu ti khopa an dop na satnu po chuan engma an la dop chuak si lova aruk tak chuan sarkar po alu hai tabat mai an kuta omlaya thi palwai chuan an mol phone sat mai ba ka mi puyan ngam don der mai si lo zomi helpol mi man chan chin la chu mak sak deuh devina dar oi oi maya an chole to ti te an that to ti te chumi khami hmuna an mu ti te le achung tenen phai an zin ti ang reng te chu oi tur le oi lo tur po hria thar khopin thu thang atam kher mai sarkar cid la chuan mason an nei thei bik si lo phim khur le phim khur ve ve a in ve an ni boka an lein tong fu mai bik thei lo an mi man chung te anu pui fanau te la chuan be sin nei ngam to si lovin be don mai chu harsa an ti si chung khat leina te chuan eng lai poina nom chil chota ti thei ron nei tam lo kher mai chu tianga kar khat lam ve ve an ngoi mi anu chuan zo mangai po aron tha chuak ve le tana sarkar lam chuan do thei to pin an do ta a chan po en kol dam te te a dop chu ange chon la tum fan tlat tani chu chu zo mangai poina hai bik miau lo wangin an do na chu enga te chiam ma angai du bik bau lo zirtop zana ni a zandang ang lo takin khuwa dur hle maya ruwa sur mangsi lavin thlia thovuk vuk mai kholai chua po cha kom lo boka kholai ve wak po nom meu lo khopuya rikal ruwa reng maya kola phezor zor boka boruak thalo in tham ang khera mai le zomi helpol member somvel chu aizol veng pakhata room chung ril bera an thu khom thap to a an ti turan the chiang boka an mela chun tumru na le hoi sen na dik tak karon lang chuaka en thatura an ti ten an na an thok tha boka che dan tur po an rel fel diam to ti chuan che thun hnakin an thungoi thap hlom mai ni zandar som pani arik che chuan an chuan na tur van pani number plate om lo chu aron ding dota chuta chun rang takin an zuang lut tangal veka an thian pa zo mangai chan chuak tur chuan aru amal tlatan phuar nuai chuan central zel lampanin an tlan liam ta wang ani ole khati zong kha thina chuan ro rel ro se bung ni na chu lo ni le ta a bung thum na min lo ngai chan sak le vek don nia